Loro pui YT official tirtu zongjong te japan chbele vekule tun tum chu Jujutsu Kaisen episode 12 ka kon release vele dona episode masalam len lo tan description linga kan da renge chuan subscriber zongjong ten jawai chunga kan lo ma chuan la subscribe lo te po khan min lo subscribe zel turing kan som tak meu chewani chuan pathian en remati chuan he aya video na le tha kan rang la da zel dona nia Ijichi chuan itadori ni na chuan mission dang anei tur thule akal na mun tur chu Junpei te school ani chutia Satazakura high school han soi chia chu itadorian Junpei are chuak thut mai chuta man ho takin akal hal itadori chuan engei tia Junpei an tia Junpei chuan ilo boy ve na turom lo ti in osam fiatian alo chang de mai chuta le itadori chu athin rim ngang ni turani Junpei nen chuan an sual le tamhia mai chuta le Junpei chuan akar spirit chaktak chuan akhar khip tamhia mai Junpei a technique ming hi car spirit apo Moondrake ani Mahito an tumarin lo turati tekha ala hereng aniang chuta le Junpei ang a technique manga asil khum kha itadori chuan anhung lama tangin aron banta thuta engatinge min that ve mya luwa ti le anek ta thwai mai a force chu anangang ni turani Nuai lama atlata try mai ani kha Junpei pon atlom ve du hau lo mai Junpei chuan mak atina sakhar mai achan chu Moondrake aron nek chha theiwang ani Junpei chuan itadori chu a technique mang chuan a han be le a ma se itadori chuan olsam takin alodang ve le thei thlat mai Ohoho an van bon takem Gojo a student kani hi ti le itadori chuan chunglama ane kaile ta thwai mai Junpei chuan ngatinge kanu kha min tha saka ti in itadori chu azot ngal itadori chuan ka thamya lo mai tak tak ti in achang let ngal itadori chuan min ring ro thiampa ka tiama che ti in a an rilia Junpei po chutia itadoriana soita ka chuan atra veta ma se akar chu ko chuak thutin itadori rin mai Junpei chuan itadori yo ma chuan avit sang tamya mai ma se itadori chuan enga ma angai lo itadori chu Junpei bula chuan avakal ngal katia ma che inu kha ka thamya lo ania ti in a han rilea Karsten an tha ani thu in an thil ngal itadori chuan Junpei an hena chuan Jujutsu high school aron join ve turin an tia chutia sui lai mekin Mahito aron kal ve thut mai chuta Mahito chuan tunge nia Junpei hena chuan hepa hi tunge ania tile banga chuan arek bet ngal itadori chuan Junpei chu kalpo vat turin nan tia ma se Mahito an Junpei chu alo min der mai si kachian pa ni hi mola ti in ala deu so zui Mahito chuan Junpei hena chuan karsa enti changvat turin a han rilea chuta le Junpei chu karsa enti changin itadori chu a han bei ngal chuta le itadori chuan khongei min ton puiro ti in sukuna chu a ko ngal Mahito chuan enga ma angai tlo lo mai sukuna chu ahlimngang ni turani anuita huak huak mai
chú ta le ita dori chu sukuna an transform chia chu Junpei po olsam takin atuk zaltamya maya ni kha Mahito po ahlim ray don lo khop mai Chu ta ita dori chuan Mahito chu anhera chuan avat ngal Chu tia trong reng lai chuan thi chu aron chuak thut mai Mahito chuan mak atina sakher mai achan chu minute relo tia heng thil kha teng wang ani Mahito chuan oho avan rang ve han tia Chu ta le ita dori le Mahito te po anin machon taran mai Mahito chuan ingam chuan ron kal la keima pasal tha Mahito an tia Chu tia Mahito an deu so taka ron tong khum chu ita dori pon angai thelo ngang ni turani karon kale ti in Mahito lam chu apan ngal chu ta anin bele ta thoi thoi mai Mahito chuan ita dori chu alete chu alatak khum zui chu ta Mahito le ita dori chuan in vedek deka anin bele don ta van mu nom dornem chu ta Mahito chuan hui mang chuan a han be ta thoi thoi mai ma se ita dori chu aloin dang ve thei thlat mai van bon ve Mahito hui mang chuan Mahito chu avele ta thoi thoi ma ani kha Ma se ita dori po achak ngot big lo Mahito chuan adula chuan an vit ta thoi mai Ideal translation technique mo Fero i om nakha ti in sukuna chuan ita dori chu I alu tuk ti in aron vau ngal Chuta ita dori thin rimlu tuk chuan achala chuan thi semper chuain a han sik ta thua mai chutian in suale ta ka chuan nan mi po aron thleng ve le hlol mai ita dori chu aron tan pui ngal ita dori chuan iron kalkaring to lowa an tia Nanami chuan thian te ka phat san ngai lo ti in a chang let vat mai Mahito chuan nang ni pan hi kha in ngam chuan local ru ideal translation ka nei ani hi ti in Nanami chuan ita dori ni na chuan I tha em ti in a zota ita dori chuan o ka tha e ti in a lo chang let vat mai Nanami chuan Mahito ni na chuan Junpei nen kan yuji ta dori tha in tumvela mo ti in lo ngoi tak ru keima karon kale pasal tha Nanami ti in ti chuan Jujutsu Kaisen episode 12 chu atop leta ani video munom tak tak mu chun som zel in du chuan min lo subscribe in notification bell on ula like me pa in comment section lama ingai dan te ron thil ve thin don ania clear tu zong zong ten fine hun mang nuam vek ule